pangpar bom bunglina mari lung in tan lai thu mari mang ang lutuk thidang ta khan lung in pana an hruai lai po a hri chiang ho lova alo har chuan lung che em mai hian a han tapa a in hnit fai tin a kuta suya a tong trai ta a reife hnuwa chuan a hlona le alung ngai na te ana sat em awang le amit tuite atlak nem to em awangin a chaw ta a abu pol khuma chuan a han mu thlop maya tui takin amu hil ta a amu hila han har chuan khaw alo thim trep to a khaw thim awangin engma po a mu fia theilova khoyange a om chia ti po a hri chuak theilok lova zungbun chungchang thu te kha amu mange moti in ama khumte pa nga ya mu thana a in nga ya chutianga a in ngai to neu neu lai chuan a kut te chu thir khai dia ta hlin ani ti a hri chuak le ta a khai dia ri a han hriat chuan rang takin a zuang thowa thil om zia a han hriat chen le tak no chuan alungai ta ema ka thinlung pathian hne na hlan mai lo zong ti theidang ka nei lo ani hi le ati a thingthi in a tong trai ta a ama tan le apa du tak boina in aron tlak bok ta churon ranpui turin lalpa hne na a tong traya apa chungchang han ngai to chuan amit tui chu asur hian asur zung maya apa akhongai na le alungai na awang chuan a tong po a tong chuak theilova reife chung chu a tap rimut maya thla chu chhum chamut hian a hlia chu chhum alo kian chuan a pindan chunga chuan thlazung hi chu thirlen ongkara hian alo englu siar maya thirlen thla chu chhuata chuan alang rai mai boka atana pindan te takte banglung rem le acharna bilat leivar vuk mai te chu thlaenga chuan fia takin amu thei tin dawhkan atan man tur banga om thlengla ya lungrem pon le achunga bel le hlum thleng te reuhte omte le amunna tura bu pol pha te chu a han hu boka chutia avela thla alo en rai lai chuan mari thinlung chu a hlim deuh sata arin lo le abe sei phak lo tak mai in mari chuan lung in chunga chuan pangparim tui tak mai lo nam ram ramin a hria a zinga ros ku mum le pangpar dang boma arem bang kha thia siama tun thlengin a or tarenga churim chu a hria alo ni a pangpar thil khom chu a han phela thaenga chuan han ena aril ru ina ngai to ta a o a tukin zinga heng forget minute par kalo lai te khan vo in tlaya he rip thim le lungai thlak taka hian ko omang ti tun he hre pha kang heng pangpar thi te ko lai te kha chuan an ani veka heng thir khai diat ka bun tur te hi chu ka va han shilok lo te lul em hetiang chia hian leilung thil hi an lo dang lam thina mi reng hian re lo te chunga anom dan lo dang lam vek dan tur le mi fel tak po in van doina an to thei dan tur hi an shilok bik lo ani ni tin mai hian engkim ti theiat ne na kanin kol tir thin hi alo poimo tak zet ani ati a traple ta a amit tui chuan rose le forget minute par te chu afara chutia pangpar chunga amit tui far chu thlaenga chuan daitla a angkhop mai pangpar te ti hnong tura ro tui le dai fim pek thei hil ho lo tu chuan keipo himin thei hil ho lawang chu ati a apa chungchang ngai to inamit tui lo luang zoi zoya o ka pa du tak he pangpar thi hi ka han ngai to in pangpar chanchin atanga omdan thamin shil te kha ka hre chhuake heng ros ku mum te hi hling jinga mi ka lo ani ang bokin heng boina ka to atang hian lomna alo la chhuak ve nge yang heros ku mom hi a hun ma chuan mi in keu phel ma sela ati chemai zo kanga pathian chuan zoi in atuam tu sen duk hi a kutnem takin aron phela a thok khuma rim tuina hi a petani om takani ani chuan thil thalo ka tuar hi ati bo theya thil thasi sual angalang hi ati fel hun tur chu ka ngak fanang heng pangpar te hian an mani siam tu chumin hria chhuatira o ani chuan min hria reng thin angin keipo inama chu ka hre rengang heng pangpar van anga dum pol rai mai te hi avadu om tak em heleya ka thil tuar zonga hian van khimin thlamuan tu lo ni ro se heng be puikung le a hna nem thip thep a sen le avar in pol te po hi he thlai hi chuan vai vuta azam lo na turin alo than lenin angul aron zema ti chuan leichunga azam kanga pheng pe hlepe moti mai tura moi na lo par ta thina chutiang chuan keipo in pathian chunget takin ka kwa tla tang ama tan puina in vai vut le he dam chung lungai na te chung lama khian ka lenganga ama tan puina in vai vut le he dam chung lungai na te chung lama khian ka lenganga rim tui taka
he miknonit par hi ani hi o pangpar du irim tuina hian alo tu che atilome leya tanga nangma la sang tu che irim tuina a itilomang hian kan huana tanga min la sanga he lung ina min khung tu te laka hian thatna en tir ve ilaka vadu em he peri inkle zar te po hi thlasi khun shom ber poi salavin ala hring hlia hlia maya be seina en tir na ani hi keipo in tuar na kachunga alo thlen lai hian be seina chuka fung rangange thlasik khowot vur tla le vur khal te laka he thlai hi veng hima hring tharlam sia omtir tu pathian hian he ka van duai na laka hian mitan pui ve nge yang hetalo rel na pahnia te po hian lalpan ama mangai tu te athu zoma wanga khovela lungai na tuar te ta na lallukhum che theilo abwa sai chumi thla in ka hmu ka ti o lei pangpar te o leilung omna ang mai hian reilo te chunga tan chau mai in ni a ma se krista kan chandam tu chu kan be seina ani phot chuan he leya shom tlem te kan tuar nu in lomna danglam theilo chuan wana min nga ka chatuan in ro puina kan chang to ang atia chutia ama chawa atong lai chuan mari chuan alungai na po ashi chang lova chuti lai chuan voile khata thlaeng chu chu min ron hlia ta khup maya mari chuan pangpar te po chu a mu thei talova lung in chung chu athim rap thlak khop maya alungai na kha lo chuak le ta ma se chhum chu akyang le ta thuaya thla chu eng deuh mai na lo lang le ta a mari chuan hetiang bok hian kan chunga hian chhum alo jing theia ma se alo kian le nu chuan chhum zin ma ang mai in kan lang le thin chutiang che chuan he rin hlel na rap thlak taka hian min ron timol pho ma sela hek na diklo zong zong la kata pathian in min la chan chhuwa kang ati a ti chuan abu pol khuma chuan a han mu le a tui takin amu hil le ta a amu manga chuan lom takle thlamuang takin alo oma huan thar zim te ala mu ngai hau lo chhunga hian alo kala chu huan omna chu hun fian rial tak saso thingro pui tak ngo chhunga hian ani a nuam alo ti em maya tin thla chu tun hma lam zong aya mu thin aya na sa le moi na lo eng phut mai boka chu huan tereuh te apang par chi sang sang te chu thlaenga chuan alang moi em maya boruak po chu pangpar chi sang sang rim tuina chuan ati khat ram ram mai boka chu huan maktak mai chhunga chuan apa nen an lo om duna apa hlim hmel cha om tak le thlamuan pui om tak mai chu thla chuan alo chhun eng rai maya tin ani chu apa hnen lama chuan avatlan pheya a om nghengin alo vatap ta hian a in hria a ma se a han har le chuan a biang te chu amit tuin alo ti ho kya maya amu mang mai ani na in a thin lung chu ati thlamuang deuh huaya